Ka channel min lo thlir sak tu te in lo dam tlan vek ka beisei. Nikum November thla tir atang khan ka reh ta vang vang mai a hei. Video edit hian hun a heh em avangin han reh deuh hnua bul han tan that leh hi a lo harsa khawp mai a. Tunah hian ka theih ang ang a bul rawn tan that leh ka tum dawn a. A bul tan thar leh nan World Cup football khelh lai a nih avangin leh Norway in a khelh ve bawk avangin video tawi deuh helam boruak tlem azawng leh thil dang neuh neuh ka rawn dah ve leh phawt mai dawn a ni. Kan hriat theuh angin kum sangkhat zakua sawmkua pariat atang khan Norway hi World Cup football khel turin an tling phat a lo char char a, tihian kum 28 hnuah an han khel ve leh thei hi beisei sang lutuk lo mah se a ram mipui an lawm em em ang tih chu kan hrethiam ang a. Tunah hei round 16 te an han thleng chho ve ta hial phei hi chu mipui an phur zual tak zet a. Nimin khan Nunu Teite thawhna Norse Atlantic Airways pawhin zanina Norway leh Brazil inkhel en tur phur tur ringawtin Oslo atangin New York direct flight an siam chawp hial a ni. Nunu Teite huaihawt a nih bawk avangin Petera nena kal ve te ka rawt deuh thut thut a, mahse Petera'n a duh lova, I kal chak viau chuan nangmah in kal mai la, min ti a. Nunu Teiin Nangmah chawva i kal a nih chuan ka room ah a free in i awm thei a, a pawi hleinem. A lo ti et nain plane ticket man kha rupees nuaih hnih deuh thaw a nih bakah inkhelh en a ticket ber ka nei bawk si lova, lei tur a awm thut thei tih hmachhuana nutling lo inrawlh em em chu ka tih deuh bawk avangin ka thulh hlen ta a ni. Mahse zaninah hian Norway in Brazil hneh ngat se chuan vawikhat dam mana ka kal lui ta lo hi ka inchhir deuh chu ka ring. Tun tuma Norway supporter te auhla pawh hi a lar ve ngang mai a, hre lo kan lo awm takin hetianga an ru char char hi Viking mi hlauhawm leh rothap an ni tih lan nan Viking hun laia an hmelma te bei tura lawnga an inkar thin ang deuh khan a huho va tang ruala lawng kar angin Norway tana kheltute support nan au hla ah an hmang a ni ber a. Ru tih hi lawng kan kar a, kar kan tihna hi a ni mai a. Norwegian o hi Mizo tawnga U anga lam tur a ni a, ar ri erawh hi chu awmna hmun a zirin a ri a dang deuh a, hrawk atanga lam an tam avangin hre thang lo tan chuan ar ri hi hriat chian loh chang a awm a. Ka video hmasa lam thenkhat a ka sawi nual tawh angin ar linghaw lan hming te pawh hi e in intan mah se a tih a lam rik tur a nih bakah ar hi a ri fawk fawk lo va, tuman ar ling tiin an lam lo va, ar ling tih mai tur a ni. Chuvangin ru tih pawh hi hre sual a, ar lam tel lova lo u ve vak vak te pawh an awm hial a ni. Tihian hmun tinah kan ru sup sup mai a. Football team lah in Viking photo shooting te neiin Viking ro thap thlah an nih zia tih lan nan an inhro safiam vel chu a ni deuh ber a. Mahse Norway ram te reuh te, mihring million nga leh a chanve lek awmna ramin a ram mipui let 34 vel awmna ram Brazil million 230 chuang awmna khawvel ram zawng zawng zinga football thiam ber pawl ni a sawi. Khawvel mipui mimirin an tan em em Brazil hi an hneh a rinawm loh khawp mai. Eng pawh ni se, football ah hian Brazil in Norway a hneh thei ngai bik tlat lo hi mak ve tak a ni a. Vawi li an intum tawh a, Norway vawi hnih a chak a, vawi hnih an inraw thung a. Kum 1998 World Cup ah pawh khan Norway in Brazil a hneh a nih kha. An sawi danin khami tum zet kha chuan Norway mipui an hlim lutuk a, zankhua in khawlai a reh lova, A chhan leh avang sawi ngai lovin a tuk lamah te pawh an inkuahin an inchibai lawp lawp mai a ni awm e. Tun tumah pawh hian Norway mipui tam zawkin Brazil a chak ngeiin ring mah se, Norway-in a hneh leh theih hram beiseiin an thlir thup mai dawn a ni. Norway a chak lo a nih vaih chuan football khawvel a sawi hlawh ve tak pakhat, Brazil in Norway a hneh thei lo tih kha a ral zui ve dawn tihna a ni bawk a. Eng pawh ni se thinphu dep dep chungin kan lo thlir ve leh phawt mai dawn a ni. Aw Norway in hei a khel tep e tunah hianin kan chhungkua in Chite leh Petera leh kan thiante pahnih te ho nen kan en dawn a kan phurin kan nervous ngawih ngawih a ni tun hian Norge Norge Chite Chite Norge Norge Nå skal vi synge kan zai ve ang Norway zai rualin. Elsker dette landet som det stiger frem. Fure var dit over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor Du må synge til det. Og den sang Ja, men det er greit. Du må synge. Senke natt som senker Kan zai hlei thei lo ni e. Woohoo! Norge heia! Norge heia! Norge! Kan ru leh dawn e ya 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 tigei so gay come in Det här är sikkert att vi skulle göra lite säkrare, ikke sant? Saktere enn sist gang. Altså, nå. Nå! Å, så gøy! Ja! Ro! Ro! Dere må si ro. Ro! Si ro, da. Ro! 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 Woho! Å, så gøy! Erling. Hvorfor viser de ikke Isabella, Helene og sånn, da? Det er sånn gamle dager de pleide å vise kone eller sånn kjærester og Nei, jeg har ikke sett de da. Nei, ikke da. Wives kaller de det. Wife and girlfriends. Ja. Oi! Så gøy. Selvfølgelig var han der når han trengte. Hei hi Oslo a Norwegian kal khawm an ni. Screen lian tawk an en a chuanin Norway ah hianin khaw tinah hian ti mai ang khaw tin deuh thaw ah hian ti hianin screen lian pui pui an dah a hei Grimsa kan khua te pawh an dah a mahse kei chu kan inchhung e en a ih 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 ka duh ang tawk a che tuar tuar theihna kha ka awm duh vangin ka kal ve duh lo a ni chuanin thian ho ten thenkhat chuanin an tin ang garage ah te Lian pui puiin screen an siam a an en ho va mahse sawi tawng khan kei chu inah char char ka en. Mahse Brazil an khel hunah erawh chuan ka va chhuak ve dawn mawni te ka ti deuh. Kan la en zel ang. Hu Norge hei.